ole vawiin hian Hopkins ville kan tlawh dawna hmun hrang hrang kan rawn tar langa anga in lo thlir theuh dawn nia a hmun hi nuam khawp a hei a zau tha bawk sia a hring dup a mit a hahdam em em a tihianin kan kal thla zel anga chuanin a hmun te an thil dah te hrang hrang kha kan rawn dah dawn ta ni kan rawn tar lang dawn ta ni. Tihian kan chuk thla zela khulai lo khuar ku khu swimming pool turna an la zo lo deuha kal thla zel phutang lo hring dup mai a hei a nuam lutuk a enkawl tu te hian an awm thin a enkawl tu te hian an riah chilh a tiang hianin an enkawl tawp a hmunah hian hei a hmun kan thleng thla dawna chuan eng eng nge an dah an thei te thlai te hrang hrang an dah a chung ho te chu a kinah kan rawn ti lang anga chuanin enge an hnathawh dan chanchin te kha chu zawh rem chang chi a lo anga kan hman dawn lova chuanin a thei ang ang rawn tih lan zel kan tum dawn nia. Helai hian sap thei a awm a sap thei hi lo enil a a rah tha khawp mai a hei a rah hnem khawp a rah hi a hrisel hmel khawp le ngal a chuanin an en phei zelin a hei lo rah tuar mai ni chuanin khi a chhung lampang te khi en ula a khat vek a a hmin hun a ngah hlil awm a tui dawn ro pui si a kal phei zelin a heng ho hi heng kung ho lo awm hi serthlum kung an nia serthlum ho pawh hi an rah fer fer tawh a a la lian em em lem lova a nuam ruih ruih khawp mai hei fan a man hla khawp mai hmun hi hring dup a mit a hahdam thla kha relaxing tawp a hawi vel a nuam khawp mai boruak a nuam tawp a.
hei an bei mawi vel khawp mai a tihian chuan khulai khulai khu barbecue na te ani a tihianin anuam em em mai ni engkim mai hi chuan hei hi a enkol tu te omna ni ta a chuan he lamah hianin hei te an hna ten lo thawk a chuan kal thla zel anga tak an kal thlak na tur a lo awm hi rawn bawl na rawn an bawl thin na ani a tihian tha hle mai khua thiang nuam sia hawi vel a nuam em em a helai an thil khai te hi en chiang ila hei te tihian an lo khai fer fer a nalh reuh tawp a chung hian en chiang ve leh chhin ila hei bang te hi hnang atah te ania chuanin tihian a chung hi te hle mahse felfai thlep mai a kim chang ve biai a chuanin helai bathroom ania chuan he lampang te in thlir ila tihian kim ve biai ani bathroom ah hianin an en ila tihianin a awm tur ang ang chu alo awm kim ve thlap a chuan khi inchung khi dap dah te ni ta sial hle mai nuam reuh hle mai a hei bungrua te pawh nei chu kim ve biai a tihian pangpar mawi tak tak te lo awm a hei hi pangpar tui pek na te ani a chuan hei lem hrang hrang te an hung thlit thliah a tian zanah chuan eng pem a mawi tawp tha a Asak me la moi ting mit meng la a phụ nghe ye ting dâu tu reng anom si lo asak me zu rang katar tui lua nang main man tau tak ni tu ra kwa anu duan sa asak me la moi ting mit meng la ting dâu tu reng anom si lo asak mel zu rang kadar tui lua nang main man tau tak ni tu ra khwa nu duan sa chan lo tu di ma ni la aru te in ka ve te hi phal shan la đi để mà ni la nát na lâu om gần về ang hian cắt tắc sang hung tin hian về mai te kan noa mà xin ang yêu yang du om khoan na duan sa che hi
sap thei sap thei lo om le a hemi ringota poyan tam tak lo tur om hei ara tir twar me a e chak om to khop mai han bol swa soila han bol puan swa soila sada tinen tuidon lutuka ra hnim si a tuna chuanin thingfang hma lam ve thung an ra thahlum em em a hei ara tung chi te lian hlum sia hei ra tung chi nia hei hi chuanin an le pe ka mi hi hei hi a lian top a bial chi ni ve thunga ra tam ro pui chuanin le pe ka sawn ti sawn alo om phei zela ra hnim thei lutuk kawng khata pawh hian hei kawng khatah hianin sawmhnih vel sawmhnih ai tam te ara chhiar te pawh har a in bawh bel bawk a in thuah vel bawk sia hemi kung ve thung chu a ra tam viau lowa i a ra dan hi in khuang rual vak lo bawk a tlem te rah ve thunga chuanin khi lampangah khian an chho ve leh chinila an ran an vulhna lampang ania khi lampang khi an chho zelila kan han en thli thlai ve lenga hei hnah sin seng seng par te lo awm a an lo par vul chuk mai loài thì nu linh thiên lai liam ta đêm lâu dễ chính mi tùy hun liam to vawiin lung chi lo la mà tiếng son dài rel zoki tôi đi bụi thăng tiếng ngắt lạc nuôi si ar an lâu lăng chi isak ming môi an la shil nghe ang o khoa re hian lung lai nem chi khoa re an no la dam nghe ang zoom zing te kyang ri lo ma se isak mel ton le ni tu na kleli no kan la thi reng che be se na hian eng ki mangam chi khoa re ya
pui thang tia ngat lak nui si ar an lo lang chin isak ming moi an la shil nge yang o Kware hian lung lai nem chi Kware an no la dam nge yang Zoom zing te kyang ri lo ma se Isak mel ton le ni tu Na kleli no kan la thi reng se Be se na hian eng ki mangam chi Kware ya ngat lak nui si ar an lo lang chin isak ming moi an la shil nge yang o Kware hian lung lai nem chin Kware an no la dam nge yang Zoom zing te kyang ri lo ma se isak mel ton le ni tu na kleli no kan la thi reng se be se na hian eng ki mangam chi Kware ya Kazan salut tuka zunna turlam kapan me ka kanzung anga chuanin hring nun nuam deuh na man le theyang chu zun chuak te ek chuak te hi chuan engmai nuam tak tak thei lo hei ka zunna hmun tur kapan mek hei lai hi thing tua turan che khawm thur mai alh duh ngaw tang ro tha sia chuanin lai thian han chuk thla chinila hei barbecue na alo oma nuam em em ani hmun hi tlaw ve duin awm chuanin min lo bia ula chuanin a hmun te kan in hrilanga chuanin va tlawh ve ngei dawn nia tuna tan chuan kha zawng kha ni se bai phut ule